tuna chuan Microsoft Word hmanga passport size photo siam dan kan en ho dona chumi tu chuanin Microsoft Word search bar a hian Word kan chhunga Microsoft Word 2010 ka mana wangin tahin ka lutang version danga pokhan adang lam lutuk chuang lawai nang deuh vek thawa ti chuan page layout a hin ka lutanga size a hi passport size photo kan print chuna tu size 4:6 photo paper 4:6 in kan man dona wangin 4:6 hi kan thlanga chuan orientation a hian landscape kan thlang landscape kan thlanga chumi hnu a margin a hi heta top thlengin ka pot phayang margin a hi phayanga chuan hela margin hi pot phayliang tikhan document a chu tikhan document setup a chu tikhan a zawta insert a kan lutanga thalak a insert to dona ni passport size tu ka thalak a insert donanga picture a kan lutang picture a kan luta tichuan kan thalak da lu du kha kan zonga hei ka thalak da lu du lo ni ta angsela hei ka double click mayang chuan ka double click zo nu khan hian thalak hi pot son donina pot son theilo ta ni du na pot son theilo wa ta hin tang thlata chumi chu pot son thei siam tu chuan helai hin wrap text yoma wrap text ke hin lutanga square ka thanga chuan kan pot son le don chinang ti khan thalak ka pot son thei to ta ni passport size photo kha hetiang hi alin lut alalen lut ko wang khanin a size hi kan ti dang lam don ni chumi tu chuan helai hian a height le width kan ti dang lam don passport size photo a chuan height hi 4 le width asan jong hi 4 cm ni se hlai jong hi 3 cm ni se tok vel ka te ki ma chuan chumi chu ta kan ti dang lam do ranga ta hian 4 cm 4 ti kan chunga chuan ta hian 3 kan ti kan chuang 4 le 3 cm kan du ba khan chuan kan hre tu pakhat chu hela hian tin kan 4 ka chua 3.61 al dang lam le dei ta ni chumi chu dang lam tur kha dang lam lo tur chiam tu chuan hela hian fein kok te rote hen kan lutanga advanced settings a khan chuan ta hian size a hi lock aspect ratio ti hi kan unlock ang kan uncheck anga hela hi check box kan uncheck anga kan okay ang ti chuan hei hi 4 a kan da le kan da thale chinang 4 a kan da a chuan hei 3 a kan da a ti khan dang lam ta lo ni 4 le 3 a khan ang lam ta a ti chuan hei hi kan thalak siam du hi border mo ka tiang thalak border mo ti ka kan pe ve du ta ni en ina tuna thalak a hen kan click nga picture border a hen kan lutang picture border na hian kan du color rong kha kan thlang mai ang kan kok china kan du rong ang kha dina tuna a hriat on sam turin tuna alang star tura chuan a eng hi lo thlang ta angila a eng ka thlanga chuan picture border a bok kalu leang a size kha a weight a hi alen zong tura ka heta kan kok thalen dan china hetiang tuk 6.8 tu lian tuk ta kan du dan to ka kan thlang mai ang 2.1.1.5 ve ka thlanga kha chu kai mani thu kan du dan to khani mai a chuan hei ka select ta ni ti khan kan thala kan passport size chu hei hi a ron ni dan tura khani to ta ni passport a chuanin thalak hi pali vel kan da thin ta tlar khata pali tlar khat chuan tlap ni kan siam pariat passport size pariat ka kha lo siam don ta ngila thalak hi kan du na kan son phayanga chuan kan keyboard a control kan metanga chuan kan mouse in pen kan drag phei don ani kan a copy khan siam don ta ni kan thla kan ti ngai ang buin kan tilenga control key kan pe char charang chuan kan du za khan thalak kan siam pung to mai don ani chuan a hran pa heti thalak a ti a chuk zonga te da zel lo ko khan hei hi kan thalak kan copy du zong kha group don ta ni hinan kan thalak zong kha kan click anga hei pakhat ania control ka metang keyboard a control ka metanga pahni vain ka select ta ni chuan ka mouse in du chuan tin ka drag thale thei ta ni tin ka drag thalenga chuan ka thla mai ang khan kan passport size ti kan lo zau
กัน print ให้ตานี่กันดูจงกัน print นะกันชวนประคัดเลียชวนเอ็นตินาตุนาให้เอ็นเชียงไตละเอ้ยอัตลากะฮีbackground ให้avar ให้อาสันฟ้า background เสียมชัดนี่เล่มแล้วว่าบังมาดิ้งตบว่าที่คันทานละตบคันตาให้มีอันนู้นที่อารางตาให้avarนี่นะรางตาให้มีฮีที่ไงกันเสียบชัดกันติชวนTina tuna kan thalak internet kan connect de vek to tun la chuan internet ta to de veka hi osam ka ti beram photoshop a ti vel kalam pa kan la ti don chela pa Microsoft Word bi atanga ti la kan zon dona wangin Google a kan lu tanga ta hian remove remove bg remove kan tinga space bg remove background ina ni maya tan kan lu tanga tan kan click ang chuan remove tan kan pa sa tera kan click lenga upload image chuan kan thala ka kha het hi oma ni kan select ka chuan background kha kan remove ton ta ni hi au sama chuan an remove zo chuan heta hian effect te background ti hra oma effect ahin blur kan ti te capacity ka teng sang ka oma adjustment te poti te crop thaya chuan color te poti chuan ti en thaya te ti sang te chuan background ahin kan lu tang background kan lu ta color hi kan thang color photo hi chuan hei photo background photo tu sang kha ni maya chuan color ahin kan lu tanga solid color hau ka tina background hi ti nge hei tingrong hian ni kan du tingrong hian kan du dan rong kha kan du dan rong ka thang mai chuan tina hei lo thang pa ngi la download a heng kan lu tanga so hi preview hi free download theina nia so hi chu man chaw yang ya preview a hian mi zo ka hian free zo ka heng kan click anga kan lo in download ta ni chuan ka thala ka hi lo ni ta ma kan ti dan ang chia khan Microsoft Word a bok kan lut le a chuan page setup hi chu ti hian eng polo ni tang se insert a kan lut a thala ka insert don khan picture a kan lut a download a hei kan thlang mai ta ni chuan hei hi kan thlanga size a kha 4 cm 4 cm veling kan du a chuan 3 cm 4 le 3 ka kan du ta ni ti khan thlang da to ka kan siam nga ma mi ang chia khan thlang kha passport size tu kha kan ti dang lam le thei ta ni